Vain Shabbat Shalom. Kan zirlai tur hi Parasha inkawp ni a ni a, Vayakhel tih leh Pedukei a ni a. Vayakhel tih chu a ko khawm a tihna kha a ni a, tin Vaye tih laiah kha chu Mosia a va kawhna kha a ni mai ta. Khel tih lai tak kha Kahal kan tih, Kohhran tih tawngkam lo chhuahna Kokhawm kan tih, Kahal kan tih kha Pungkhawm, Kokhawm, Kahal kan tih rawn chhuahna tawngkam kha a ni a. Chuvang chuan Veiakhel kan tih hian Israel fate ho kha Mosia khan a ko khawm a, Pathian hma khan kohhran pakhat an lo awm hmasa ta ber a ni tih kha Sinai tlang phenah khan a hriat nghal ta a ni. Tichuan, Pekudei tih chu hmanraw chhiarna a ni. Hmanrua khan tihah khan Temple khami Mishkan siamna atana an bungraw thawhkhawm te leh khami hmanga an siam tawh ho zawng zawng te an chhut khawmna sawina kha a ni leh a ni. Tichuan, vawiin ni hi Adar thla a Shabbat hnuhnung ber a nih vangin Shabbat Para tih a ni bawk a, Para tih chu bawng tihna a nia. Ih kan kan parasha nena a inmilna laiah chuan bawng la vap ih bawng sen bawng la sen vap chungchang zirni kha a ni a, ih numbers bung sawm pakua pumpui kha a tel bawk a. Tin, vawiina kan Haftarah portion Ezekiel-a bung 36 tih pawh hi Parashat Para I huang chhunga mi kha a la ni bawk a ni tih kha hre leh ta ila, khang te pawh kha kan tlem tlem a zawng kan ti ho dawn a ni. Tichuan kan zirlai hi a tam angin a lang na mahse point pathum pali vel chauh ka sawi ang a, i tam lutuk a ni dawn lo va, a chhan chu bungbel siam dan detail kha a ni tawp mai a, i a tam ber zawkah chuan a then phei chuan kan chhiar mang peih lo maithei a, i a. A ban pahnih kawm hnuaiah chuan kum mum par a tih kha a ngai char char sentence li te rawn awm a, kha kan chhiar pawp pawp mai a, chang phei chuan chhut sual emaw tih mai tur te kha a awm thin a, mahse chu a ni lem lo a, kha kha Pathian hian a duh detail em em zia leh ih engvangin nge kha Mishkan kha khati taka detail leh uluk em em mai a tengeng a inkhawng ri tur te tak te thleng a, ih a nih dan tur thlap kha ih engvang a duh nge a ni tih te pawh kha Kan hre chhuak thei mahna le. Tichuan tun kan parasha zirlaiah hian pawimawh tih deuh deuh ka rawn summarize chhuak ka rawn lawr chhuak hmasa phawt ang a tichuan a point pahnih vel kan thlur bing dawn a ni. A hmasa berah chuan kan chhiar khan bung 35 chang khat atang kan tan ta mahse khami chang hma chiah kan en chuan Moshe kha Sinai atang khan lungphek dang pahnih la khan a rawn chhuk thla leh ta a tichuan khami ah phei chuan a hmel kha lo en vek avang khan an hmu thei ta lova tichuan khami hnuah khan a ko khawm tan ta a ni Israel mipuite kha a Vayekhel ta a nih chu kan parasha hming ang khan ko khawm ta a tichuan Kha kha a hmasa lamah te pawh kan lo zir tawh angin ni 40 kha a han thang phawt a, lungphek a rawn hawn thla a, Mara chu milem an lo biaksan luih luihah khan a vawm chhia a, tichuan ni 40 dang kha ngaihdam tih nan tawngtai a, Pathianin a ko leh ni 40 dang a chho leh a, chutah chuan lungphek dang a lo keng thla leh ta a. Khat atang khan ni 20 ral hnuah a han chhoh hmasak ber atanga ni 120 ral hnuah a rawn chhuk thla leh ta a. Tichuan, khami ni chiah chiah kha Yom Kippur hi a ni e tih a zirtirna pawh a awm bawk a. Tichuan, khami ni Yom Kippur ni ah khan kha thu thlun nawn na kha ti mai teh ang. A engah mah khan thu kha an thlung nawn leh ringawt mai a ni. An han thlung fel a. A lawmna an han buatsaih chho dawn velah khan milem an lo biaksan a, kha vang khan Pathianin a thin ur a, mahse an han inbe tha leh a, palai a han tang tha leh a Moses kha tikhan an inbe rem nawn leh ta a ni. Tichuan khami hnuah khan thu chu an thlun nawn takah chuan kha thuthlungin a ken tel thil pawimawh tak tak te kha sawi nawn leh a lo ngai ta a, chutah chuan Pathianin a ngaihpawimawh hmasak tak ber chu Shabbat ah kan lut ta a ni. Khatia lungphek a rawn ken thlak hnua Israel mite a ko khawm a an tih tur pawimawh em em chhinchhiahna a hrilh hmasak ber chu Shabbat uluk taka serh tur kha a ni ta a ni. Chuvang chuan Shabbat hi thil na mai a lo ni lo va, chhinchhiahna nupa inneih te inkara eng nge. Chhinchhiahna zungbun an bun ang deuh hi a ni a. Pathian leh Israel fate an inneihna inkarah hriatrengna chhinchhiahna chhinchhiahna hrang hrang a sawi zinga pakhat a ni. Pathian chhinchhiahna sakawlh chhinchhiahna ai chuan Pathian chhinchhiahna kan neih chuan a tawk titute tan pawh Pathian chhinchhiahna chu eng nge kan tih chuan Shabbat hi a hmasa ber a ni tih hriat a tha ang. Tichuan, Shabbat kha a rawn ti leh ta tichuan chumi hnuah chuan biak buk sak chungchangah kan lut leh ta a ni. Tichuan chu chu mi nupa a an insiam chuan an mamawh chu chenna in tur a ni ta. Tichuan, Pathian pawh chu a mite karah Enge in hrang an chan theih nan khan chenna tur hmun a mamawh ta a. Tichuan, chenna biak buk an sak chungchang hi lei leh van siam nen tehkhin theih a ni a. Pathianin lei leh van a siam chungchang pawh a sawi char char a, a sawi char char a. Chuan, thua a siam ngawt a la nih avangin tiin a rawn chhunzawm leh ta. Chutiang chiah chuan Parashat Truma te leh Parashat Tetzaveh-ah zawng zawng khan helaia a hnu lama kan chhiar zawng zawng hi a thuin a tih dan tur Mosia hrilh vek a ni. Ka dan han tih a la ni lo va, tichuan hetah hian an han inneih tak a, Shabbat hmanga chhinchhiah an nih takah khan biak buk an han inneih tak tak takah khan an chenna tur biak buk a sak a lo ngai ta. Tichuan an han sa dawn ta chiah ta a ni. Chu chu thu kha a takin a rawn thleng chho ta a ni helaiah hian kan parasha hian. Tichuan kan han chhiar chho ta a. Tah hian pawimawh ka ti leh rilru la peng em em eh rilru la em em mai chu ih khami tem khami biak buk siamna atana thil pek rawn la tura a hrilh khan mipuite khan an phur em em mai a ih an thinlunga chak takin ih phur sarin an awm ti a ni kher a ni. Hetah hian hmeichhe themthiam ho zawng zawng te chuan an la an kai a, ti zawh hian hmeichhe themthiam phur sarh ho zawng zawng te chuan a hmeichhe themthiam te chu an rawn kal a, puan an rawn tah a pawh a ti mai lova, phur sarh ho tih a ngai kher kher a ni. A chhan chu phur a ngai a ni, Pathian nena kan inkarah hian i phur sarh a ngai, Pathian nena kan inkara kan inlaichinna i siam tha tur chuan chuvang chuan ngaia kan neih a awm thei a, thil reng reng hi enge thufing a kan hriat thin angin lak aiin pek in lukhawng a nei tih ang khan thil reng reng chu ngaia kan nei a, entinan Pathianin Shabbat zawm tur chungchang te, ei leh inthiang lo chungchang te leh enge rusuh, awtsuh tih ang zawng zawng, hmangaih rawh tih ang chi ang zawng zawng te kha thil dik a ni a, thil tha a ni a tih ngei ngei tur a ni. Amaherawhchu kha kha miin ngaiah kan nei a, nitin a kan nunphunga kan neih tawh chuan kan lo kan lo ngai nei thin a, kha vang khan eh a hlutna tak tak kan lo man thin lo va, entirna Shabbat te pawh a lo nia, phur ser lam ai mahin Shabbat a nia kan han inkhawm hram ang e tih ang tawngkam te tawh khatiang ang chi te kan lo nei thin ta a, eh phur loh chung chung pawh tih luih tang tang kha a that rual rualin eh enge ngaia kan neih thil kha a awm ta a ni. Pathianin mal min sawmna tur atana a thupek kan zawm kha a dik reng. Mahse, chu aia la nasa leh zual zawk leh ropui zawka chu Pathian Pathian a chet theihna atana keimahniin phur sar a, a duh anga kan chet kha a pawimawh ta a ni. Chu chu Pathianin helaiah hian a rawn lantir a chu ni ta a. Biak bawk sak dan tur engkim kha detail tukin a hrilh ta a ni. A detail tukan vawinia phei chuan khatiang kha miin min hrilh ta se keini rual ho phei chuan kan peih tha thum ang emaw tih kha a ni a, engkim mai kha a chiah chiah a tih dan tur ang thlap a tawng sawm 20 a tih chuan 20 a ni mai khatiang ang vek kha a ni a, keini ho hian khatiang khan ti dawn ta ila ih kan ti peih ang em tih kha inngaihtuah chian a ngai viau a ni. Tichuan khatah khan hmeichhe ho a ti kher bawk a, hmeichhia chu khati lai hunah chuan hmeichhia ni mahsela tun hunah chuan kan sawi tawh ang fo angin I Messia nena inneih lehna tur chungchangah erawh chuan mihringte keini Israelte hi a mo turte kan ni, a hmeichhia turte chu kan ni kan ti thin kha. Chuvang chuan kan phur sarh, kan thinlung a phur sarh a ngai i Pathian tichuan e Pathian ropui nan tichuan i phur sarh a hna an thawh a, biak buk an han tum chiah khan eng nge lo thleng tih chuan Shekinah kan tih Pathian awmpuina khan a rawn hliah khuh ta a, a ropui lutuk kha e a chhe velah pawh khan tumah kha an che hlei thei lo va, Moses tak hmel pawh Pathian thei pawn a lut thei rih lawk lo a nih kha, e khatiang khawpa ropui nasa khan a chen chin ta a ni, e kha kha phur sarh ho in a hna an thawh vang a ni, an phur lutuk a, khatiang tlem khami Mishkan siamna tur bungrua te pawh kha an siam an rawn thawh khawm an phur lutuk a, e. a tangkai aia tam te hial pawh kha an rawn pe a, Moses khan e tawk tawh rawh se, tawk tawh rawh se a ti hial zawk kha a ni a. Tichuan Bezalel leh Ahaliab hi Pathianin themthiamna a pe leh bawk a. Bezalel tih chu Pathian hlimthla ang tihna a ni mai a, Pathian hlimthla ah tihna pawh a ni thei ang a, Pathian hlimah a awm ka tih sawina pawh a ni thei a. Tichuan Ahaliab tih chu Enge neng lal Lalpa chu kan hnenah cheng tihna ang te pawh ni thei chu Oholiab tia a hal tih lai kha ih puan in sawina a nia chuvang chuan puan in ih Lalpa chu kan chenna in a ni tihna ang te pawn a sawi thei awm e. Tichuan eh anmahni hming hrim hrim kha puan in sa tura a ruat te pawh kha an hming khan awmzia a keng tel nghal a. Eh puan in satu themthiam tak tak puan sen duk te la zai sin te Khang siam thiamtu Aholiab kha biakbuk ban puan zar zawng zawng siamtu kha a ni a, a hming ang chiah chiah khan a siam mai a ni. Pathian biakbuk chungchanga a hming phuah chhan kha a ni a, tichuan ama hming ang tak khan a thawk chhuak a. Bezalel pawh kha Pathian hlimthla a ni a, Pathian chu thil siamtu, leilung zawng zawng siamtu, dintu a ni a, khatiang ang chiah khan kha thlarau khan a rawn awmpui a, a hming ang khan Bezalel chuan Pathian hlimthla angin Pathian chena tur biakbuk te kha a din chhuak ta a ni. Chutah chuan hming pawimawhna kha a rawn lang tel leh ta a, eng nge hming hi hming a ni ringawt thin lo kan tih kha. Hming reng reng chuan tum a nei a, kalphung a nei a, Pathianin hming hi pek chhan a nei thin a, an hming ang zelin a hmang thin a ni. Chuvang chuan hming hi duhdah taka inphuah mai mai chi a ni lo va, e keimahnia eng nge a bik takin Bible hming kan put phei hi chuan kan hming ah hian kan fimkhur em em tur a ni. Mahni ah Facebook ah hmeichhe pakhat hming ka hmu a, Asterothi tih hi lo ni an hming ah a mak ka ti ang reng khawp mai a, kan lo vaih zia hi ka ti ta. Hming ah hian kan lo fimkhur lo em em mai a, Asterothi tih chu kan hre theuh ang a, Easter rawn chawr chhuahna milem Pathian nu hming kha a ni reng si a. Kha kha Bible ah pawh Asheri tia kan sawi thin te kha a ni a. Kha kha an fanu te hmingah an han phuah ngawt mai a, Bible a awm avang khan Pathian thu ta riau ah an ngai a, eh an phuah emaw ni aw ka ti hial a. Eh chuvang chuan hming hi kan fimkhur em em a ngai a, Asterothi tih hming putu kha eh tawng mawi lo ni lo se zel eng nge han ngaihtuah thin a tel a. Thlarau dik lo leh khatiang khawvel thila nawmsikna te, nawmsik bawlna te khan a hip hma riau bik a ngei maw tih te ka ngaihtuah mai mai a. A chhan chu hming hian awmzia a neih thuk em avang leh eh hming hian eh kan nih tur ang min nih tir a, kan nih loh tur ang min nih loh tir thei bawk a ni. Chuvang chuan hming hi inkoh nawmna leh inphuah nawmna reng reng hi Torah pawhin a phal lo a nia, fimkhur em em tur a ni tih kha kan han sawi tel leh bawk a ni. Tichuan. Bungrua leh khak zawng zawng kha an siam leh ta a, tichuan Parsha Veikhel-ah chuan a thil siam chungchang ngawr ngawr kha a ni a. Pedukei kan thlen, Pekudei kan thlen chuan mipuite thil pek khawm kha an chhiar tan ta, an chhiar ta a, accounting eng nge audit an nei ta a ni chu ber mai a. Tichuan Tangka shekel khan rawn chhung ta chu chu kan parashat hmasa khi ti sa khan inchhiar dan tur kha hrilh ta Pathianin Israel mi kum 20 tling tawh chin chu shekel chan ve an inchhiarna khan Pathian hnenah an pe tur a ni a, chuan an pek khawm king khawm zawng zawng kha biak buk sakna atan a ban nghah chhan atan khan talent talent Kha talent za leh shekel 1775 kha an pe a, an rawn pe khawm ta a ni kha mipui mipui zinga kum 20 ralkai chin ho zawng zawng khan. Tichuan kha shekel, shekel tih chu silver tihna a ni mai ta, silver an rawn lak khawm ho kha temple ban nghah chhan chhunna atan khan an hmang ta a ni. Tichuan. Khat atang khan an population te pawh kha an chhut let a chhut let thei a. Shekel khat hi a tehna te berah gera gera khat hi shekel khat hmun 20 thena hmun khat a ni a. Tichuan talent khat hi mina 60 a ni a. Mina khat hi shekel 60 a ni a ni leh bawk a. Tichuan chu chu Babylon ho hman dan a ni ta. Mina mina 60 talent khat shekel 60 mina khat. Tichuan, helai a hun lai khan an buk lung hi a inang lo deuh thin a. Israel ho ti mai ang helai hnam ho hian shekel 50 an hmang thin. Shekel 50 hi mina khat angin an hmang a, mina 60 khi talent khat angin an hmang ve leh tho thin tih a ni a. Tichuan, shekel zawng zawng chu talent khat ah chuan shekel 3000 a awm tihna a ni a. Talent za an rawn thawh khawm chuan shekel 3000 a awm ang a, a la bang tekel shekel 1775 nen chuan 3000 3775 kha a awm dawn a tichuan khami tichuan khami kha an rawn lak khawm zawng zawng kha a ni a, amaherawhchu chu shekel khat kha mi pahnih ai awh zel a nih chuan pahnih kum chu tau la kum 20 a chin chung lam zawng population kha a lo chhuak leh ta a ni. Tichuan Chu chu Pelukei, Pekutei tan tirah khan a rawn awm leh ta. Tichuan a dut lehah chuan Puithiam inthuam dan tur leh awm bel siam thu kha a rawn lang char char ta. E a hmasa Tetchave tihah te, Truma tihah te kha chuan Puithiam awm bel siam pah ah khan siamah khan Urim leh Thumim tel tur a ti a. Amaherawhchu chu an siam zawh thleng khan Urim leh Thumim an siam thu a lang miah lo a ni. Kha kha hmun thenkhatah an sawi danah chuan An siam chawp ve ni lovin Pathian ina pek a ni tih an a sawi te pawh a awm bawk a, Urim leh Thumim kha. Chuvang chuan helai an thil siamah hian Urim leh Thumim an siam thu kha a lang ve ta lo a ni. Amaherawh chu an nei tho si a ni laiah khan. Tichuan Pathian chenna biakbuk an tum ding ta a, Mosian a hlan a, tichuan a hlan thianghlim a mipuite chu mal a sawm ta a. Pathianin a thil siamte chu tha a ti em em a. Tha a ti em em hnuah chuan mal a sawm ta a, leilung luah khatah chi tam tak tha lo pung turin mal a sawm ta ang khan Mosia pawhin kha biakbuk an han siam zo kha tha a ti em em a, Pathianin ti tura a tih ang thlapin an ti a ni tih a hmuh khan thil reng reng a nih dan tur anga a lo nih tak thlapah khan tha a ti em em a tichuan mal a sawm a, Israel fa zawng zawng te kha an hnenah khan He Pathian hming khan mal a sawm ta hlawm a ni. Tichuan kan parasha kha chu a zo ta. Tichuan parashat para ah chuan ih bawng la sen kha ih hal ral vek tur a ni a, a khawi lai mah paih awm tur a ni lo va. Tichuan daipawnah an hal ral a, a vap kha an rawn la a, ih a va hal ral tu kha a bawlhhlawh avangin a vap a khawih thei tawh lo va, a va hal ral tu a kha a intih thianghlim leh phawt a ngai a. Tichuan, mi thianghlim dang la inti bawlhhlawh ve lo a khan a vap a va la ang a, tichuan temple lamah a keng ang a, a vap khawihtu pawh a bawlhhlawh leh tho avang khan a inti thianghlim leh ngai a, tichuan tui nen an pawlh ta a, kha tui an phulh a kha i water of separation an tih i kan Mizo Bible ah chuan inthenhranna tui tih a dah kha i a ni a, a Hebrai chuan mai nidah tih a ni a, i nidah tih chu tawngkam dangah chuan hmeichhe fel loh lai hi nidah tih a ni a. Mahse a inawmzia zawkah chuan thil inthen hrang, thil dik leh thil bawlhhlawh leh thil thianghlim then then hranna sawina kha a ni a. Tichuan, chu inthen hranna tui chuan mi an theh chuan thisen avanga lo thianghlim lo te, mi thi ruang, mi thi ruang khawih avanga lo thianghlim lo zawng zawng te kha an thianghlim lohna ta kha inthen hranna khan a then hrang a, a ti thianghlim dawn a ni. Tichuan, Exodus bung 36 ah pawh kan hmu chiah a, Pathian hming, Pathian hian a hming hi a hauh vet vet khawp a, Israel fate a chhanchhuah leh dawn pawh khan a hma, anmahni vang hrim hrim a chhanchhuak tur pawh a ni em em tawh lo va, mahse a hming kha hnam dangte laka an tih bawrhban lutuk avang khan a hming kha a khawngaih a ti mai teh ang. Kha a hming ropuina an tih bawrhban tak kha i a ti ropui leh duh a ni. Chuvang chuan a ti ropui duh avang khan a lo kengtute kha a chawisang leh mai zawk a ni. Chuvang chuan vawinia hian keini pawh kan theihna, kan thatna, kan felna, kan tlin bik vang a ni tih theih pakhat mah kan nei lo a, ka zir nasa lutuk a, ropuina hi chu ka phu ni pawh kan ti thei lo va. Pathian hian a hming ropuina, a ropuina, a thil tih theihna, ama character hi He khawvelah hian ropui taka lantir a duh leh tak avangin ti mai teh ang, a puan chhuah leh duh avangin ka hming chu khawvel hnam tin zingah tih ropuia awm theihna turin a ti ang khan. Chumi vang chuan vawinia hian keini ho hnenah pawh hian a ropuina hi a puang mai a ni tih kha a hrilh a, chuvang chuan chapo pui thei emaw lo intih theih pui thei pakhat mah kan awm lo, Pathian ropuina ah khan eng nge keimahni ha min tel tir ve avang khan lawm em em zawk tur kan ni. Tichuan eh. Ezekiel-ah khan kan hmuh kan hmuh chuan eh Tin, in chungah tui fim ka thei anga in lo thianghlim anga in pawlhlawhna zawng zawng leh milim te laka ta ka tifai ang ka tleng fai ang che u. Tichuan thinlung thar ka peng che u a ti te awm a. Khatiang khan kan parasha para nena a inmilna lai chu kha khan ta a ni. Tui thianghlim a tih a a theh a nih chuan mi intih thiang intih thianghlimna kalphungah reng reng tui thianghlima an theh chuan kha mai ni dah kan tih inthen thanna tui khan an theh thin a ni. Chuvang chuan kha Israel bawlhhlawh tawh Pathian laka ta bawlhhlawh a hming ti bawlhhlawhtute kha Pathian ina a tihfai leh dawn chuan kha A tih thianghlimna tui, thianghlimna tui mai ni dah kan tih khan a rawn theh dawn a ni. Chu chu a ni ta a ni. Tichuan, hetah Hebrai ziaka kan chhiar ang khan bawng la vak mahin chutianga mi a tih thianghlim theih chuan kan aiawha Pathian hmaa inhlan ta kan Messiah ngei khan he bawng la vak hi ina a thil tih theihna kha entir a ni. Chuvang chuan chu mina min tih thianghlimna ah chuan Pathian hmaah thianghlimin lawm tlakin kan lo awm ta a ni tih kha a rawn nem nghet leh ta a ni Hebrai ziakah khan. Chuvang chuan vawinia Messiah kan tana a tuarna hi thil na mai a ni lo va, hmanah khan a lo thi ve ringawt a ni lo va, vawinia Israel vak bo ta te bona ramah pawh bo em em tawh Pathian hming pawh Zah tlak a ni tih pawh hre lo khawpa lo bang bo tawh te hnenah pawh chu ropuina chu kan hmuh let ve theih nan tui thianghlima a tih rawn tih thianghlim leh turah khan Yeshua ina a rawn in sen ralna a thisen leh a nak a thisen leh tui chhuak ngei kha mi thenhranna thianghlim khan min theh a, chu chuan keimahnia Pathian hnena ropui an lan theihna tur kha Kan neih ve phah ta a ni tih kha hre thar leh tlai tichuan kan parasha zawng zawng chu tikhan mawi takin a rawn in a rawn in pawt khawm ta a ni. Tichuan eh han chhui bing leh deuh tan ta ila bung 35 na ah khan kan hmuh chuan hmeichhe themthiam ho kha a sawi danah chuan khukhmat left tih a ni chu chu wise hearted kan tih thinlung fing tihna a ni. Pathian duhzawng te ti tur chuan kan thinlung a fin a ngai. Fing tih awmzia chu keiniina eng nge hlep neih ṭal tum emaw, eng emaw themho thil tih ṭal tuma vervek, fin vervek kan chhuah ang kha a ni lo va. Finna a tih chu Pathian duhzawng te ti tura phur taka an tih theihna kha an thinlung finna chu a ni. Chuvang chuan Pathian thu kan hriat te, Pathianin a ti tura min tih zawng zawng te, Phur taka kan tih theihna, kan thinlunga phur taka kan chet chhuah theihna tak kha Pathian hmaa thinlung fing kan nih theihna tur chu a ni. Thinlung fing a rawn tih hnuah khan kan hriat a rawn hrilhfiahna chu thinlung fing a tih zawh hnu khan themthiam phur sarh ho a ti leh kher a ni kha kha a Hebrai lamah phei chuan tawngkam inzul tak mai a ni a. Chuvang chuan Themthiam phur sarh ho kha an phur sarh avang khan Pathian hmaah chuan thinlung fing an ni tih kha hriat tur a ni. Chuvang chuan Pathian hma kan phur sarhna leh a rawngbâwl tura a thute humhim tura ke kan pena kan phur sarhna hi Pathian hmaa mi thinlung fing, mi fing kan nihna chu a ni tih hre ta ila a tha awm e. Tichuan kan kan point dawt leh a lut chho leh ta ila. Helaiah hian uluk takin lo chhiar ta ula, bung 35 chang 34 ah khan, Tin, amah nen Dan hnama mi Ahisamaka fapa Ohaliav nen mite zirtir theihna finna a pe ve ve a, tih a ni kher a ni. Mite zirtir theih a ngai a ni, Pathianin finna a pek kha. Thlarauin finna in a rawn ti khat ta a, e, Sarel ke pawn hmanah a sawi tawh ang khan, E Betzalela thlarau chan chu Mesia thlarau chan ang kha a ni a. Pathian thlarau thil tih theihna finna leh remhriatna, Pathian duhzawng ang taka siam chhuah theihna tura themthiamna finna kha an nei ve ve a ni, Ahaliafa nen khan. Kha kha Mesia thlarau an chang a ni. Mesia thlarau changtute chuan a tih pawh an ti dik thei reng a, tichuan chu mai bakah midangte zirtir theihna finna an nei tihna a ni. Tichuan kha zirtir tih kha a tawng bul lamah chuan lehawrawt tih a ni a, chu chu Yerah kan tih tanga lo kal kha a ni. Yerah kan tih tang chuan tawngkam dangah chuan Torah tih kha lo chhuak leh ta a ni. Chuan Torah kan tih chu zirtirna tihna a ni a, Yerah tih pawh chu zirtir tih a ni a, helai tawngkama hman lehawrawt kan tih pawh hi chumi atanga rawn chhuak tho chu a ni ta a ni. Chumi vang chuan Pathian thlarau ina awmpui a, Pathian thlarau in thil tih theihna a pek a, finna a pek chuan miin eng nge tih tur tih chuan Pathian Torah a zirtir ang. Miin Pathian Torah a zirtir loh chuan Pathian atanga chhuak finna a dawng lo tihna a ni dawn a ni. A kha a thlarau dawn kha Pathian atanga chhuak lo a ni tih kha chiang takin a fiah nghal thei dawn a ni. A chhan chu helai hian a fiahna tur a lang tlat a ni. Pathian thlarau in finna a tih khah chuan. Miin Pathian Torah a zirtir lo theih lovang. A chhan chu kha Pathian Torah chu biakbuk sakna tur dan ang chiah kha a ni a. Pathian Torah chuan kan nun dan tur tha te, ama duhzawnga kan awm dan tur, ama duh dan tak, hei Torah chu biakbuk chu a taka an hmuh theih tur thil an va sakna tur a ni a. Torah erawh chu kan thinlung chhunga Pathian chenna tur biakbuk kan sakna tur a ni ve thung a tih khan sawi ta ila kan hrethiam awm e. Tichuan. Miin Torah a zirtir chuan a thinlung chhunga Pathian biakbuk siam tura uluk taka a din theihna tur a zirtir dawn a ni. Chutiang chiah chuan Ahaliah fate pawh Pathian ina a chenchilhna tur biakbuk kha uluk taka siam theihna finna an nei a. Chu chu midang an zirtir a, tichuan Pathian chenna tur Shekinah rawn awmna tur kha an din chhuak mai a ni. Khatiang chiah khan kan thinlungah Pathian thlarau ina hmun a luah a, mifing kan nih theihna tur leh Pathian kawngte kan kal theihna tur chu Torah kan zir a, Chu Torah kan zir chu kan chhunga biakbu kan sakna tur a dan dik thlap a Pathian ina a siam min pek chu a ni ta a ni. Chu chu kan tih chuan kan hnenah phur sara kan tih chuan kan hnenah Pathian thlarau chuan min rawn chenchilh dawn a ni tih kha a lang chiang leh em em ta. Chu chu kawng danga kan thlir leh chuan Lal Isua khan a fiah leh ta em em ta a ni. Luka bungli chang 14 kha lo en leh ta ila. Yeshua chu thlarau thil tih theihna puin Galil ramah haw leh ta tin a chanchin chu chu mi ram vel tinah chuan a thang a. Tin, an inkhawmna inah te chuan a zirtir zel a, mi zawng zawng fakin a awm a. A zirtir zel a ni Yeshua pawh khan. E, a hnung kan zui a, Isua hnung kan zui kan ti a, a hnung kan zui a hi a thil tih thin ang kan ti leh si lo, tlai taka hi a pawi dawn a ni. Enge hlimthla rawngbawlna a ni a kan ti kan ti a, amaherawh chu enge ni ah kan din chuan kan hlimthla a awm thin a, a tak leh a hlimthla hi then than thei a ni lo a ni. Chuvang chuan miin a tak leh a hlimthla a rawn then than a, hei chu hlimthla a ni a, a tul tawh lo a tih chuan a tak pawh a nei lo tihna a ni. Thil tak nei loin thil puar pawleng chauhin thla a nei lo a ni tiraw? Thil tak reng reng chuanin thla an nei zel a ni. Chuvang chuan chu a thla kan en a, chu a thla kan zui chuan a tak kan tawh kan va hmu thin a ni. Chutiang chiah chuan Yeshua pawh kha thlarau thil tih theihna a khah chuan Pathian thute kha Galil ramah te khang a chhe vel zawng zawngah khan a zirtir ta. Tichuan a dawt leh chiah kha chhiar leh ta ila anmahni khua Nazareth-ah a haw leh a, Shabbat ni-ah Pathian thu a va chhiar a, a zirtir leh tan bawk a ni. Khatiang chiah khan kan hnung zuia hi mi tak a ni a, a hnunga kan zui dawn chuan a hlimthla ah kan zui ang a, a hlimthla a lo dah tawh ah khan kan zui chuan amah kha kan va tawk mai dawn a ni. A hlimthla kan zui loh chuan thla nei lo ni ta sela zui a har fu dawn a ni. Chuvang chuan sulhnu hlimthla ke hniak a hnutchhiah vang khan Khami hnung kan zui a, mi thlarau a khah ve leh mi a zirtir thin, Pathian thutak a zirtir thin. Chutianga kan awmna tur chuan Pathian Torah kan hriat a, kan zir a, kan chawm a ngai a ni. Chuvang chuan thlarau thianghlim a kan khat kan tih nih chuan Pathian Torah kan zirtir ang a, Pathian Torah angin kan awm ang a, Betzelel leh Oholiafa te ang khan Pathian Torah a kan khah chuan kan zawm ang a, kan sa ang a, kan thinlungah Pathian biak buk tur kan sak sak dawn a ni. E, nitina Pathian duhzawng kan tih zel hmang khan tichuan e, chutah chuan Pathian a lo cheng tawh dawn a ni tih kha hre thar leh ta ila. Tichuan a dawt lehah chuan Ezekiel-ah vek khan inchhungah ka thlarau ka dah a, ka dan siamah ka len tir ang cheu a, a ti leh bawk a ni. E, chu chu tuna mi nen khan a la inzur leh zel a. E, Yeshua pawh kan tan para a duma inhlanna anga i this eng nge kan sualna te inthen thenna tuia min ti thianghlimtu atana rawn inhlana kha a ni kan tih tawh ang khan khami zarah khan Pathian dan te pawh kan thinlungah khan dah a lo ni thei dawn ta a. Tichuan helaiah Ezekiel-ah pawh khan chhiar leh ta ila hei thuthung thar huna kan awm dan tur thuthung tharah kan awm tawh a kan tih hi eng nge tam tak chuan kan in-claim thin a ni. Amaherawh chu ih kan inclaim ang hi kan ni deuh kan ni meuh em tih kha inzir leh ta ila, ka thlarau ka dah ang a, ka dan siamah ka len tir cheu ang a, ka thupek te chu in vawng ang a, in zawm ang a ti kher a ni. Ezekiel-ah khan Pathianin thinlung thar a pek dawn chuan e tichuan ka dan siamah tih lai tak kha hukim a ni a, e tichuan ka thupek te in vawng ang a tih kha mishpatim a ni leh a, tichuan e mishpatim te hukim kan tih zawng zawng te chu a hming danga kan sawina mai a ni a. A khaikhawmtu zawng zawng chu Torah tho kha a ni. E, Torah chhungah chuan Chukim te, Mishpatim te kha a awm vek ta a ni kan tih kha. Ka tih chiah khan, tichuan Pathian Thlarau chuan kan chhungah tisa anga nem thinlung thar min pek dawn chuan kha a thupek te kha a dah dawn tihna a ni. Miin thuthlung tharah kan awm tawh a, e, Thinlung tisa a nem min pe tawh a ti chung si a Pathian dan zawm a tul lo nia a ngaih chung chuan a thinlung kha a la sak hle tihna a ni. Vawn tlat duhna leh zawm duhna vawng tih laiah pawh khan i vawng satliah a ni lo a, i shamar kan tih kha venghim i entirnan hetah thil chhe thei a awm a, bank ah pawisa tam tak a awm a, guard ten venghim ta a ni, a bo loh nan khatiang chiah khan khang kha shamar kan tih chu a ni ta a ni. Pathian thupek te pawh tihchhiat leh tihbawrhban a awm loh nan te, Pathian hming sawichhiat a awm loh nan Pathian thu kan zawm kha Pathian hming kan venhimna a ni. Chu chu Pathian thupek vawng awmzia chu a ni. Tichuan, kan thinlunga Pathian ina a rawn chen tak taka thinlung thar tisa anga nem min pe dawn a nih chuan kan thinlungah khan Pathian dan leh a thupek te zawm duhna kha a awm ngei ngei a ngai. Kha kha a awm lo a nih chuan mi hi thuthlung tharah ka lut pawh ti ti mahse i A la ral thlir a, a han hmu fiah fiah a, ih a ingaih bel mai mai angah a ngaih theih zawk hial ang. Chuvang chuan kan fimkhur a ngai a, tunlaiah zirtirna tam tak a awm a, ih enge Pathian thlarau chenchilh nia inngai ih zawl nei ang deuha thil puang chung si a, mahse Pathian dan te a tul tawh lo eh tia rawn paih thla Bible tla chang tan chhan mumal pawh awm chiah lo a, eh rawn dawng leh nawlh nawlh thin an awm a ni. Mahse umm Bible zawk hi eh han hnial han hnih leh tawpah hian kei chu Bible a mi ang hian ka tan chhan a nia an han ti ve leh tho thin tak na a, amah chu i zir chian kan ngai em em a ni. Indem ngawt theih pawh a ni lo a, kan lo zir chiang lo nasa em em mai a keini te pawh a hun lai chuan. Amaherawh chu zir chian tak tak hian thil awm dan hi, Pathian thutak awm dan hi kan lo hre lo thin lutuk a, chuvang chuan zir chian a ngai a ni tih kha hre thar leh ta ila kan parasha a ko khawm a kan tih chuan Pathian chuan Israel mite chu Mosia chu ko Pathianin Mosia chu ko khawm turin a ti a, ko khawm tura a duh chhan chu a thupek te an zawm a an vawn reng theih nan leh an zinga a chen theihna tur biakbuk Sak dan tur an thiam theih nan Mosia kha hrilh turin Israel kohhran ho kha a ko khawm tihna a ni ta a ni Pathian khan. Chu chu kohhran ho ka rawn tih kherna pawh kha Veiakhel tih a hman vang kha a ni. E, chuvang chuan kha tawngkam kha kohhran sawina a ni a. E, nge kohhran hi Isua rawn thih hnuah E, Thlarau Thianghlim kal tlanga rawn din a ni tih ang deuh thaw a rawn sawina, e, Thuthlung Thar hun a mi tih ang deuh thaw a sawina tam tak a awm a. Amaherawhchu a nihna takah chuan Thuthlung Thar bu kan tih, New Testament a Kohhran tih tawngkam inziak aia tam fe hi Thuthlung Hlui kan tih hunah hian, e, a inziak zawk daih a ni. Chuvang chuan Kohhran kan tih hi, e, Isua thihnu lampang thil, Ang kha ni lovin, Pathianin ama duhzawng ti tura kal khawm te kha ka hal a tih kohhran ho kha an ni ta a ni. Chuvang chuan keimahni ngei ngei pawh hi Pathian kohhran a huho pawn kan nia, a mimal pawn kan nia. Abrahama pawh a malin a ko chhuak a khatiang chiah khan. Chuvang chuan kan thinlungah Pathian biak buk a awm a, a chenchilhna kan dawn reng theih nan chuan a thute kan zir a, kan zawm a ngai a. Chu a thu kan zawmna chuan kan thinlung sak chu a rawn ti nem zel ang a, nakinah chuan tisa anga nem a nih hunah chuan Pathian dan te chu zawm rawh zawm rawh tih ngai lovin Jeremy ziaka sawi ang khan tumah Pathian dan te zirtir ngai tawh lovin Pathian duhzawng te chu kan lo ti tawh mai dawn a ni. Chu chu min goal pui a tumna a ni. Chuvang chuan Betzalel te Oholiab te thlarau ang kha kan chan a pawimawh a, khatiang chang theuh tur pawh khan kan thinlung hawng ila Pathian hma phur sarin awm zel ang u tih kha kan sawi theih tawk ni lo se. Lalpan kan zat tan malsawm lo se. Tawngtai ang u. A bak an pa ropui leh thianghlim i thu te hi kan lo hrefiah tawk thin lova, i thu tawk thu te hi Lalpa Kan duh zawng hawi zawng leh kan lunglen zawng te hian kan lo herh kual vak vak thin a, thutak chu kan lo pensan reng mai thin. Min ngaidam ang che Lalpa, vawinia hian kan thinlung min en sak thin a, Lalpa nangma hma phur taka i rawngbâwl tura kan lo kal khawm a, kan thinlungah leh Lalpa kan ngaihtuahna zawng zawngah te chuan i chenchilhna kan chan theih nan vawinia kan zirlai kan parashat ve khel leh pekudei te hmang khan Khawngaih takin Lalpa nang lo inpuang chhunzawm zel la, tichuan Lalpa kan zinga i tel theih nan leh Lalpa kan ke pen kawng tinah nangmah kan hmahruaitu i lo ni a, Lalpa biak buk chung zawna eng chu mipuite hruaitu a ni ang a, Lalpa keimah ni ngei pawhin chu kan thinlung chhunga min chenchilna eng chu he kan zin kawng kan zawh chhung hian Lalpa min hruaitu a lo ni theihna turin kan hnenah awm la, Lalpa i awmpui tlak kan intheihna turin. Mi ti thianghlim zel la, Lalpa kan fel lohna leh kan bawlhhlawhna te chu Lalpa Yeshua Messia nak a thisen leh tui luang chhuak hmang khan Lalpa kha tui thianghlim ngei hmang khan Lalpa kan fel lohna leh kan bawlhhlawhna te ta hi min then hrangin mi ti thianghlim ang che. Vawiini ai hma kan lo kal khawmna hi malsawm la, Lalpa kan thinlung theuhah nungin min pu ang che. Engkim i ropui nan Yeshua hming chu chu kan dil e.